Pasaltha Saimawia Bung nina ziak tu Nicholas fanai chhiar tu Thawnthu Saimawia te hun lai hi sangkha zaria somko le panga ve lania heti hun lai hi chuanin Mizorama kholian polpo in zati vel bor lek chau an lani ti chuanin kumle hun te lo veya Saimawia po chu kumsom le pali lo tling chho ve ta zolbu ka riak lut ro la lo ni ve ta ka chuanin apa chuanin saya zolbu ka te po zanin atangin riak lut ve to la tin asila ani chuanin ole ni e ti pa chuanin zolbu ka riak lut tur chuanin choi kham chuanin in siam ve ngal ta ti chuanin zolbu ka han thlen chu chuanin tlangwal then khaten lawum to amut bun en chuanin in thiar lut ve in amun na tur lai vel mun ola chuanin amut bu chu hat ve ta ti chuanin tlangwal then khatte chu nula rim turin nan chuak ta ani le rol thar then khatte ro chu nula rim tur em she ve ta lo le lano pang ta si chu valu pa jok te ti ngai thla in zolbu ka chuan mei lu mai pa in anum ve ta ti chuanin val leng te po an lo hon hu chuanin zolbuk chuang khai thar pathum kan neya hei in buan lama kan chin don mi niang ti in valu pa pakhat chuanin ron sui ta ti chuanin tlangwal pakhat chuanin keiman khomo kan rol thar te chu kan lo buan ange enge an theina te han en chinila ti pa chuanin aron ding chuang hal tau mai chuta ruat le siam chu tlangwal chuanin an buana pakhat ve ve in avor talop lop mai pakhat la bangom chun Saimawia chu an ko chuak ve a local te che khamo i hanin buan ve chinila ka vor zo ve emang chi chu mo tin an ko chuak a chuta Saimawia la ngeng bok lulul bok mel chabok thin chabok si chuanin an tiang ani mai lom ti pa chuanin avapan pheita a chuta apuan te chu an soi chinga an kong apuan a chuanin anin vuan dun taran mai chuta tlangwal chuanin voi le khata nunglama vorlop atum lai chuanin ake pakhat chuanin tlangwal ke ya chuan va in bat khal thlat mai tlangwal chuan vor thei ta bik lo chu anin pot ta tong mai anin chaina sa ve ngang ani an puan te po chu atla heng hung mai ato pa phei chuanin ruak ngal ngatin anin buan ta teu mai Saimawia hi thanei le chak ve tak mai ania ama kumro la chuanin thakeng puipo nam lo reng ani chuta tlangwal chuanin abin thei lawa a kheu thei bok si lawa amwal phodonai chuan tin kun hniam pa chuanin Saimawia ko te chu patfan ta chuta le Saimawia thin rim chuanin le YouTube patanga a video lo ena a sap tong thiam zong song mang chuanin hey you ding dong my rubber band no ti pa chuanin an pin dona a tha thei to pa tang ni bok nen a kuai on ta roi roya kuai on ta roi roya tlangwal jok chu hnung lama bin ta kheu mai le chuta tlangwal tlongai bok si no pang jok in min thalmo tin ron ding chukin Saimawia chu hmaya ron hnekta chuta le Saimawia ngai dan ni talo you boxing me ti pa chon atlan pheile asu thuta ti chuanin zolbuk tol chara chuanin anin chai ta lai mai anin hnek thu anin bin thu ato pa to ba chon van nei siamin Saimawia chuanin mei anai la ya chon bin lut ta chu tlangwal chuna sa ti pa chuanin ron tal von me an mei tu po chu a check dar ta chak mai chuta valu pa te le tlangwal then kha chuan ron thel halin asira Pasaltha an valu pa ni bok pakhat chuan he tlangwal zet zong a upat thuna ator hlel om do ne eng ang mi taka in cher chu kang mo a me la torot boka phung ho hlo hia la ni ang chu a hoi sen boka midang dai tak la ni do ne ti pa chuan khi asira chuan lo khi suk maya
tu khat chu Saimawia chuanin apa bula chuanin kapa voin lam chu kan ram chuak teang ti pa chuanin tuk thua nei kham chuanin ayip te pui chu lain champui le asero kher chu aka sailum ti vel hi mang ve ngai luwa aleng koi du atia wang hianin apa silai musuan mum chu sero kher mu tan chon mang mai thina ki chonin apa chuanin sa ten tam sia ilano pangsi kumsom palilek tan chon ram chon chi po ni lo ve tin an lo soi ve a ma se ani milolul na ran chuanin apa thu soi po chu eng te wala chon ngai levin thavela mayang daddy ti pa chuanin ram lam pang chu chosan le ta a he mini hianin bel khu thlir chak ko nai ber kolasi khua atang chuanin pasal tharwa som zet mai hiron thok chuakin an khua sapui ron lutin an vok pani ngot mai aron eya chumi chu pakhatin loka phliamin asul no chuin ram lambil ko thlir ram chunga chuanin an ron chuilu thi ania chu Saimawia chuan rek lo le ani chuanin chulam pang chu lo pan ve thawin sakai ne ne mo pasal tha te nen chuanin tongfuin anin sai lum palang ti po thil lawom tak kani ti chuanin kolasib lam pasal tha ti chuanin an sakai turan chui zel chu lui pakhata hianin sakai chu ha lutuk lo chol ha dam hian muwa chota an pasal tha pakhat chuan han ka hlum mai atuma ma se ngoite kap mai lovin lu chilila in sa thlum nge teng champuin chu chon kan hing te po acher zo zok ma na tin pasal tha pakhat chuan aron chona ani la chuan ni e ti pa chuanin an vai chuan an hol phei te to mai chuti lai tak chu Saimawia chuti lai ron vela kal lai tak chu lo ni ve bok nen pasal tha te chuan sakai chu hwal hai zelin nung lama tang chuan an sat ta sia mai ma se sapui chu champuya han sa hlum chi reng mai lo ni lo chuta sapui thin rim chuanin pasal tha pakhat chu zuana a hmaya kai thaloka among ai ta dei mai chuta pasal tha dang te chuanin thin rimin pakhat chuan silai lek choka akap ta dur mai anom na in nei boka Saimawia le sakai om na hi hlam nga ve lek omani achan chu tuiluang ri le thom dang awang chon Saimawia chon an thom chu lo hlo mai zo khi nia an pe lok thing phe na chon ani chu lo reng zo khi ni chu silai thoma chu Saimawia chu a phuzuka a petek pa chuanin abula ling zum chu rap futa hlo mai a liang ra na tilutuk chu oi kanu analutuk antia a tre ta von mai chuta le kolasi pasal tha te chuan chu sakai an ka lum chuanin oi kanu analutuk tin a tre motin he keini hi huai te sa ka thiang lo sa kan ka pani mo ngoi te tiang chona dik don lo top mai asa po hila lovila I ho san mai tengu kan tlon lo pha nge tin an hlau chuanin an ho san ta a chuta le Saimawia chuan thu silai ri om na lampang chu va en dek di ka sakai ruang chia chu va muta ava pan na ya midang tu ma om ta si lo chu a champui chu thorin sakai an kan hu vel te chu an hol kwal vela sakai te chu champui chuan an let kwala a chema po chuanin thisen na kai ve nual ta mai chuta chuanin an do lawon I don hi ti pain sakai chu apua theilovin kholam pang apan luta a khua valu chuanin alo mutu piang mai te chuanin Saimawia an chutianga sapuya ron pu ho ta mai chu maktiin an thira an zui ta zel maya ina vatlen chuanin in ko ta chuanin sakai chu ada a anu le pa te chuan ron muthua in ron tlan chung hala boya eng ti zia zanga hetiang sapui te ron hon ngei ni enge om zia enge thil thleng tin anu chuan alo zot luama ani chuanin hei ka van nei sia min a thiruang ka vacharani hi an ti maya chata valu pathen khat ron kal khom le anu le pa te chuan anoi lo ngei mai sanu ma chun han ena chema sa na le silai mulu na ni om tak ko ni te chuan han muwa a hliam te chula tharlama ni chin lok maya
tha ani ti thiat tak ani ti chu an heilo chuta Saimawia chemte chu nan ena thisen te lo kai lei loi bok si nen chuanin maktin engtin nge tha thei zo kan an tia silai mulu na ni om tak ko pani te chu aseiru khera aperna a an ngaya ti chuanin aper hliam nuwa chempui chuanin lu chilin aigin sual puya asatlum tangai ni tura an ngai ta vek mai ani chuta chin chu Saimawia chan chin chuanin an kho chung chu fan chuaka an kho then nom te thlengin rol thar Saimawia seiru kher mang ringotin kai pui per hliamin a chempui nen kai pui hliam chu lu khungin asatlum ta ani tin a chan chin chu a thang ta le a zolbuk ti berpo ni in an kho then nom tele kho dang te po chuan he rol thar mu cha khianin an phili boi ve le a ma se hei hi lusai Pasaltha ropui berte chingami Pasaltha Saimawia mingcher na tan tur abul tan na te mai chau alani e